ole tun tuma hian USA a Naupang infiamna hmun an kalpui dan kan thlir ho dawna ka video hi la subscribe lo kan om chuan milo subscribe in milo like sak wala ram chan chuan milo share sak ton nia USA a hianin thil ngai poimo deuh mai an nei dan in dot chu hetiang he ani an ti thina apakhat na chu Naupang ania apani na uite ania apathum na meichia ania atop bera mipa ani anti thin USA hi country thawangin khovela chuan mihringte kan hlutna le mihringten chanvo le dikna kan nei te zalen taka kan puan chho theina hmun le ram ania tupo dan noya an om vek mai hi heram zalen na le chanvo mihringte dikna chanvo neina sang tak omna ram ani chuwangin mitinte kan khosak dan le kan om dan hi tuma kan chanvo le dikna chuan sang bik le niam bik a om lo hi ramzalen ani na ani tuna kan han soi tak ang khan Naupang hi an ngai poimo em maya an society a chuan Naupang hen da poimo bera a chan chu nakina ram hroi tu engkim Paul hroi tu an laron ni don wang tepo ani engo ti chuan Naupang infiamna tuna kan hmuang hian an ngai poimo em a veng tina Naupang hi Naupang infiamna tu playground anda thin tin veng tin hian playground Naupang infiamna hi van tlang ena zalen taka an va man thei mai turin khoimo hun biru lutuk silo mitinte an len lu thei na tur amaro chu pon lam ri wale lir thei te nena in tlopo han in ti boy theilu na tur ang chi nisia mun remchak taka hian Naupang infiamna anda thina chu mai ba ka ko ran hian Naupang infiamna playground hi an nei vekemo ti mai tur ania ti chuanin chu ba ka sikula hian Naupang infiamna playground hi a om vek bok ani playground ero chu han infiam na hun han khoral na turang chi i mitin ina kan len loi len theina turang chi lu theina turang chi playground a oma tin chu aya ti changkang engemo i sumle pai nena han lua i playground ni lenga du to ka hun han man thei turang chi po khoi hmuna po a om deuh vek mai ani tuntuma po hian helaya North Carolina playland antia Naupang infiamna hmuna kan fate kan lu puya nuam anti le mai heng tiketa kan han lu na big playground a hi chuan engemo i Naupang infiamna manrua achi tepo akim dewa chi rang oma achunga hian eile inte mamo ang chi te ril han trama han ei mai han lei mai thei turang chi te oma chung kan le kan ei han thut na tur a han pa nalin oma tin Naupang infiam hi tu te po ta hian zalen takin Naupang an han tlan lu ta hin fiama anin so thei inti pal thei inti na thei na tur thil zong song chu thei topin analo inti pala han inti nalo theyang ber turin an tuam tha em ani tin chu ba ka i a hnuai lam te po hi
a chhuat te pawh hi a dup deuh al vek mai a chuwangin naupang han thluk palh pawh a in saw a nalutuk lo turin thei topa an him theina turin an playground siam hi an siam thain an vong him em mai ani yen helai hmuna abat dei han lom mai du tan po room pakhat a awma mani ele inero hi chu kan keng lut lem dowa a om sa ang khan hlim takin ador chunga hian he a ground chunga hianin kan han lei mai thei tur thil te po tam tak awmani nu le pa ten apon lam deuh ari a han siam pon lam dewa kan lo thlianin kan lo venga engemaw ate zol deuh kal chek thei atanga lupui thei tak ani awangin akum bi thlia ang zela an han kalna tur om le anti phak tur ang chi deuh te po awma abik takin bokpak kal thei tir te tana kumbi thlia lampang ani ang rual hanin play theina tur awma abak chu thum chunglam ang chi te tiang khanin an siam boka khanga te chuanin aveng tu anu emo apa emo pakhat khat hian helai chunga hian kan valu pui in kan vakal pui thei vek thung ani naupang hi an ngai poimo hle mai ti kan soi to angin naupang hi konga khoilaya emo kong ina tanga han chua dona han konga emo ani lo le playground chung khami twala emo reng naupang hi an local ani chuan rala tanga motor ron kal po hian mun le muna a then vele a din chil mai a hian ral kha tang po hian an loading loka lau thong taka an omlo na turin naupang in sa seng theya akal son thei ma lo chu ral khat atang hian an loading loka ni ti thei deuh tho khopin naupang hian za em maya naupang hi chanwon pe masa berzel ani nilengin hun kan hmanga naupangin an kham theilo hle maya ti chuan chutiang anga nilenga kan kham kan fa te kan infiam tir nu chuan ma chuan te nupa adamate nupa in zanria min chita heta asian dora kan luta du to kin buffet chinese buffet kan aya kan porin kan tle hle mai man hla kan ti ni wen hian hei north carolina kan chen na vel kan han thira helai hmuna puwal ma mate chhungin min lo mi khwala ele in tui hnai tak takin min lo mi khwal hi kan lom hle lalpana le tam takin mal som ro se ole kalome